tuna hian Berlin flight pakhat chu JFK airport New York atum turin athlok meka achunga chuan attendant pakhat chuan atho puine na tangin cargo omna a rang taka kal tura kauna adongani akal konga chuan French naupang pakhat ema chu langai thalo turin atia ti chuan passenger dang nena kal le in anena chuan an thona atum to don wangin ngil taka thuturin acha bok nunglama chuan attendant pakhat hlaw emina oma cargo hold ta engemaw achenia alotia bongro anda donin ran thruaian om an thesi lava ti chuan enchiang turin an hnuai kongka chu an honga engma an hmulawa nima sela kongka an khardon vele chuan ram samak tak mai hi ronzuang chhuakin aron beita vak maya reivak lawa chuan Thlawhna po atum felta a airport officials te chuan an han chuingel po chuan engthil chema an hmulawa Thlawhna achuang mi zahni som lai mai chu an re thap mai ani Thlawhna chuan electronic signal reng a pe chuak lo boka chuwang chuan airport in charge bishop chuan an ma ni puiturin government agency zong akauta a chiberatan injeng turin atibok sindang mundang lo langin epidemiologist kan hmuwa natna sang chui chiang thin ni in a ming chu Ephraim ani counseling na hmun awatheng che a ani hi nupui chen to ania anupui aya na angai poimo wanga in chen an nge ani an fapa jack chu anin kol chok china an mel shat lo ma a chumek ma se keli chuan abial pa mat chu an bula aron chen ve to tur thu apuang tha thut maya chu thu chuan Ephraim atilung ni lo hle ani chung thilan soilai chuan Ephraim emergency phone chu aron ring vak maya counseling session ma ni se kol chu angai poimo ta jok thawa kol chu ala a Thlawhna chung sang kha alo nia annuaya thok nora chu akol fata until chuilai mek chu akuta da vek turin atingala ti chuan Ephraim chu JFK airport awathlenga nora le jim abema sapota security lam chuan thil thleng chu terrorist beina anga zia lu antuma Ephraim ero chuan virus wanga thil thleng ani arin thu te asoya athu soya wangle a konfi ema wang chuan security te pon kirzai anrela Ephraim kuta vek a omta ti chuan mundang lo lang le in chuta chuan sana shal tumin mi pahni chu dora an luta sitraken kumsom komi chuan dora lo nga ka sana a enchian lai chuan pakhat chuan a poisa ruk then alo tum meka ma se sitraken chuan alo mumana a chemken mang chuan akut zai sakatuma pakhat chuan silai kengin sitraken chuti thaima se putar chu an hlawa rang takin an tan chia san ta zokani sitraken an TV a en chuan TV a chuan Thlawhna chanchin chu angai thla a in hnuaya achuk vata tiang angalang chemni si aron la chuaka lungtroi deuh to burada a oma chu burbula chuan thu in abeta mol maya sitraken chuan mel mate anlo ki re atia ama ai po in an chak to zokani atia asoi zo chuan akut zungtang a chhun thia bura chuan a fartira maktak mayin lunga tang chuan rulut angchi tamtak anron chuaka thisen chu anron in hloma airport lam kan thlir chuan Ephraim le norate anin hazawa Thlawhna chuan an luta anupui hlui hmu thu te a shilpa a anin chenma atang nora nen hian an lowin du ve to renga tuna chuan anin ngai zong thei to ani Ephraim anupui hlui ni ta keli ero chuan ala she chuak lawa ama zokin in chenaro ta wangin ashimman talawani ti chuan an pahni chuan Thlawhna chunga chuan an luta a passenger zong te chu an seat thewa an lo thivek to a hliamemo talna hnu emo an nei haulo han en mai chuan na shemia lavathi anang hloma chuta an han chui chian chuan ammonia an mude unwal mai ma se mishing thi na tur khopero chu anilo ti chuan Ephraim chu French no pangbul a han thlenga ema chu meng reng chungin alo khal vek to a alei alo dang vek to bok thisin reng a omlo UV light chu nora chuan on ngala chumi mang chuan Thlawhna chuan thil mak tak an muta cheu maya Thlawhna hnung lam an pan mek lai chuan passenger pakhat kut chu aron che ti kan hmu ani ti chuan an hnung lam an thleng phaya cargo da na kong khar in hong chu an hmuwa ammonia po muntina a omani Ephraim an ain chian lai chuan nora chuan cockpit lam apana pilot te po chu an thi ti a hmuwa pilot pakhata en chian lai chuan aron har ta thut maya nora chu hlavin a phuzok mai chuta tak chuan passenger pathum Bolivar ti mingpu le John le Ansel te chu anon har boka chumi wang chuan Ephraim chuan
dam chhuak an ome ti in puitu a ko ngal thoi ani mundang lo lang le in Stoneheart Investment Company ania Thomas Eichhorst German mit mak tak nei lo langin Stoneheart Group Chairman Palmer to turin akalani Palmer su Khawvel house saber ani boka a security how to berin a dialysis treatment alo ti sakmek lai chuan Eichhorst chuan cargo him taka athen thule mi pali anladam thu aron shila heta hian an pahnih hian passenger te thi chan mak tak chungchanga shiatan nei ti achiang ani JFK Airport lama ve thung chuan CDC Director Omchun Everett Barnes chuan an mi pali mu te quarantine tura Efreman angen na chu tha atia chumi nu chuan Q-zone chuan nura chuan dam chuak zinga pakhat chu bia katuma ma se okil nilaya nia a indu in zo na te achang thadu lawa adotlia chuan Efrem le nura chuan pilot Red Farn chu an bia ani chuan an tum nuwa thil thleng engma a hriat to lo thu in alo changa midang le Ansel chuan thomak tak a hriat thu asuya Rockstar Bolivar ve thung chuan adam doi ri tu ringot angai to thu alo soi ve thung chumi nu chuan Efrem chuan gym ne na tangko la donga chuta fit kwa zeta sang kwang ang tak mai bom bong release jinga tel ve mi si lo chu anwa ena bom chu chuata an ngata an han hon chuan le hlirin alo khata mak ati e mawangin Efrem chuan le sample chu la a te sa thon turin official te angena chumi nu chuan an airport in charge Bishop chuan mi abia phone chuan Berlin mi tu emonena kwang ang tak an mu awang chuan a hawa phone man lai chuan thomak taka shata wangin Bishop chuan cargo storage muna chuan azonga July muna vathen chuan chuat laia chuan thisen a muwa thil enge mo hi a cheshrut boka zoite akalin avanaya chuta chuata tang chuan ram salian tak mai lo ning chhuakin aka atang chuan thil nang le dot sei tak lo chhuakin chu chuan Bishop ngonga chuan a dota a thisen zong a dot sak veka chumi nu chuan leya a thla thlata a Bishop lu chu mersom sakin chu thil mak tak chuan July mun chu atlan santa ani mundanga chuan German pa Eichhorst chuan Latino gangster alo mumeka airport avakala ven manga box ron phura Stoneheart ne na da turin atia atira chuan gas chuan thil lo om takani arina wangin alo ti sakdu lava nima sela Eichhorst anu pem lekha ti fel sakatiam nu le a unaw pa criminal record thai bau sak atiam nu chuan arem ti ta ani akalma chuan thupek pathum zom nge tura pe a abong ro phur a en thiang lava konga ading turani lava chuna ni ma in ada na muntur athleng to turani chumai ba ka Eichhorst chuan gas ne na chuan security po omma se airport alu tlang theina turin kat dum apebok chuti lai chuan se chekiana putar kha airport a chuan ron thleng ve a mithita chung te an pun khom na muna avakala security in dan lo tum ma sela heart attack nei derin thona chungchang chu azot theita ani chumi nu chuan Efrem chu mithi chung te le media ma a aron in lana passenger zanni somjinga pali andam chhuakani ti te soin abak asoi theilo thu te virus threat chian alani lo wangin ruang te chu an chung te hnena an la hlan theidon lovani ti te aron soya asoi zo chuan mi pui an thindim ta ema mi pakhat phei chuan Efrem chu awa bank mana ma se Efrem chuan dakar somli pariat chungin channa apek theya inrin thu ashil hlomani mi puyan kiama medical examinerin nora le Efrem aron khola mithi te ngonga zai thler na ang enge mohi a om feka chumai nilovin an taksakal mang ti dang lamania an troi thathei to don lauti na ani an taksa chunga chuan thisen aya thisen war nang a ombok chumi zo chuan Efrem le nora chuan aircraft engine an hantuma kha putar lo om ve reng khan kwanglian tak tele ruang te chu an lutana halral vek turin an ni chu alotia nima sela jim le Efrem chuan mi a an ngaya atianga te chem alo pai bok nen an man tir ta ani chumi zan chuan doctor chuan ruang pakhat chu UV light noya an en chuan avun chung lama rul hut wak noi amua chuti lai chuan Efrem le nora te chuan Thlawhna bongrada na chu an han en chianga rul hut te takte te an mu ve bok rul hut te chuan an vun chunga lu an tum na sa hle maya rul hut chikhat ve maya mo an ti wangin botola an khunga chuta nora chuan leichunga chuan rul hut dang tam tak amuta zela arang thei ang berin kwang anda na khan an tlan pheita a nima sela kwang chu alo om to lova security room a an valut le a
ma se CCTV footage a chuan kuang chu ama in alo bo dai mai Ephraim chuan paus turin atia thil khu makdeuh mai hian kuang chu avor bawani ti an hmuwa minute sari liam ta chau alani awangin Ephraim chuan gym hna airport khar turin ashil ngal thoya kuang len theina tur motor to phot chu endik vek turin atibok achan chu bom chu ama in abo ngot theilo shim shima kara ero a om theiani reivak lawa chuan gas chuan a ai dilem chu mangin kuang da na ven chu avakhal chuak ta a nima sala atlan thui ma in police ten an lo danga let le turin antia anman chwa don che pa chuan gym aron thlenga gasan ai course na ape card kha gym mu chuan maktak mayin kal alo phal saka ti chuan gym po chu ai course le palmar te tho puyani ti kan mu theiani ga sakal liam hnu loka chuan doctor pakhat chuan ruang pakhat ko chunga tang alung ala chuaka arin lo lam da yin lungphu aron nei le a chu lunga tang chuan rul hu chu aron chuak tuam bok pakhat chu doctor ko chunga chuan alut mana ma se tweezer mangin apot chuak le a ta chuan ruang zong chu an safai mai chuan ron thovin ama chu an ron beita chia mani chuti lai chuan sitrakian chu weekend mang turin zela shwai me kani a case ngai thlatur anom lo bok nen chuta chuan atan pui pakhat chuan holocaust tu number 823038 anei ti amu ani Stoneheart lama chuan I course chuan a thian pa palmar hnena engkim akal ton thu ashila ma se judami sitrakian chuan an kongdan atumani atia an pathum chuan inchito an lo nia an tangwala mi dai to alo nia a homa chuan palmar hnena chuan aman aboy pui vek tur thu ashila atu khwa awardona chuan kuangpur chungin gas chu leya chuan atan meka chuti lai chuan sin danga thung chuan ema pa chu lungai emina oma chuti lai chuan maktak mayin kongka a chuan ema awamuta thut mai avun rong chu ashing veka vota ti thu asoibok apa chuan mishingani to lauti she theima se afanu ahmu chuan alom em wangin akwa ta thawa chumi nu chuan gas chuan garage ven chu park atum meka I course mela mu tak silawa chuan ven chunga kuang om en chian chu achak ta thlat mai kuang lam a nai lai mek chuan thom rap thlak takron omin kuang chu aron in soi ta vak maya gas chu bakle ngin atan cheta ani JFK airport lam alo langa Ephraim norale gym te chuan bishop taksa le alu lo perfect chu anwa hmuwa thil hnang war le ammonia po an hmunwal bok chuti lai chuan quarantine zone lama chuan dam chhuak pali te chuan an chung te ne na ho an lo tum meka Ephraim chuan an tan ala thaber lo ti in zel le sham atuma ma se chu an du to tlat si lo Ephraim ati ngai na she to lo chuan police akola an lo thlen chuan dam chhuak zingami lawyer omve Joan chu thinremin Secretary of Health and Human Services akol ve thong relote a chuan secretary chuan Ephraim chu ko ngalin fin fiana an nei lo wangin quarantine chu phal ani to lo ti aron shila a boina bel cha turin Ephraim chu a boss chuan a bantir ngal bok Stoneheart group lama ve thung chuan palmer le I course chuan CDC in an hna ati boy Khawvel an soya dam chuak te an chwa thei chan kha palmara puina alo ni ru reng mai lawyer kha an lo mang changkai alo ni jail lama ve thung chuan sitrakian muturin I course avakala an how to lu per chuan athli thlai reng ti thu ashila heta hian I course chu ama chuan Nazi general lo ni to chinin judami sitrakian chu alo man to nge yani akal san ma chuan I course chuan anupui thi dan shat tir thar le a sin dot le a chuan norale Ephraim chuan pilot chu zongin bara a omna a chuan an va hmu a red farn chuan kuang kha government officials te ronda ani atia chu thu an han shat chuan Ephraim chuan thil shat chho anei zok mai pilot chu damdoi ina in check up thale turin ati taringota lelama ve thung chuan dam chuak te zinga mi pahni Joan le Bolivar te chuan zanja an lo kil meka chuta mak tak mahin rimak le ring tak mai an cheta a Joani mui thi ringot mai chu awain in laya chuan asen ngwai bok Joan chu rang takin pona atlan chuak ngal thoya Stoneheart lama chuan Palmer assistant chuan thin donai tu thatak amu thu asoya Palmer chuan amamo arin to lo wang chuan invena atani mai ro se atia
tlai alonia Ephraim chuan anupui hlui keli in kongka avakika ani chuan case boy puitu ani na chu alolom puya metle afapa chu in hnunglama avahmuwa a office hlui chu in fiamnan anlo manga maktak mayin thinrim talo chuan met chu abethata hle a chung kwa chu thataka enkol turin angen te zoka korta anin lan huna du thang thiam turin afapa chu ashilbok a chan chu mu ve reng ala du wangani chumi nuloka chuan Bolivar chuan nula pathum lai mai hi alomut pui meka metse pakhat chuan Bolivar sam chu achul hiau hiau lai chuan asam chu aron tlata tuar maya chuta insum thei to lovin metse pakhat ngong chu ase sak hloka athisen chu adot zui mechia chu hlawa ate tuar wang chuan anwa yen achwa tir tamaka ti chuan chhuata thisen far te chu aliak fai veka damdo ina chuan Ephraim le Nora chuan pilot chu UV light noya anhan en chuan angonga zaina hnu male avun chunga rul hut wak noi chuan hnuwa chuti lai chuan emai pa chuan Ephraim chu lo kolin afanu an hotir le wanga lom thu soyin phone chu ada le maya Ephraim chuan mak ati hle mai engtin nge ruang chu aron nun le thei ti chuan thil omzia dik tak hre chiang turin rang takin ruang da khomna hmun an pan ta fatani chuti lai chuan gasin kuang ada na hmun lampanin Palmer chu akala reilotea I course po aron lang ve ngal kuang chu an han honga kuang atang chuan an ma a chuan an ho tu pa ngei chu aron in lana Palmer ne na chuan a mel a mu tirani Palmeran a boss a mu zet chuan hlau box si le hlim box si chu a mel landan ain thak ruai mai chumi hnu chuan Ephraim le Nora te chuan mithi da na hmun chu an vatlenga angak tu chair lo thlunuai le phone three tla chu an hmuwa chulai hmun chu arwa khwai ringot mai ani room dang po en kwal zelin torchlight mangin an chun kwal ngiala ruang pakhat ma alo om to lova in lama chuan ema chu light off in tuivot taka chuan a in chia apa chuan asamatla ti a che thei shuk pon petura apa akun hiam chuan ema le chu sei takin ron chhuaka apa ngonga aviala athat tamaya sindot le a chuan nar nei lo ram samak tak hian opera ngai thapa in rubber manga siam nar lem alo vo amol mola angong asiam thale a samlem te vo in halem tenen makeup po ain ta cha hle a I course alo ni reng mai chumi hnu chuan Ephraim a tho pui gym chuan kuang da na a ven akal tir ngot kha angai to chianga ti chuan tu emo kolin ain nial puya chonu lama chuan Palmer muturin Stoneheart group a avakala ma se I course chau avamu gym chuan kuang le thil thleng te wang chuan police ka kau mayang ti in awawa ma se I course chuan gym anu pui damdoi pek zel atiama Sylvia chuan cancer avei mek anisia I course chuan poisa tam tak apetel boka chu thil wang chuan gym chu akir le ta ani chuti lai chuan dam chhuak jing ami pakhat Ansel chu a om anuam lo hle a amit te lo senin a ha te alo siam bel thut mai boka thom mak tak tak a she chan bok she omati tak ema wang chuan fricha bong sahela thisen la om chu avala chhuaka a leithar manga a in lai chu anupui chuan alo mureng alo nia a hlau ta em ani atuka chon sitrakian po tan in atangin alo chhuak to a ama muakin Nora a om ti a mungal thoi bok ruang te kha hal ral vek turin Nora chu a shil non le a ma se Nora chona oi du chuang lo kot lama chuan Ephraim le keli ten an fapa kol an du ti an soi ve ve a jashin zo na azo chuan zak chuan apa chu ana a aboi chin em wangin thakhata ni level chau mu adu thu asoya chumi wang chuan Ephraim chuan joint custody anei thai talawa kotan zo chuan afapa alak sak wangin keli chu thinrim takin avin vak vaka ti ngai na la a om to der chuang si lo ranung thalama specialist Vasily hi lo mel shatila ni khachu sazu thattura ko ania ta chuan sazu chu khopui tlan chet sana arwala luilam pana an tlan chu amuta a atha tur te ber an tlan botak dan chuan angai ati chalo hle ani sindot lia chuan sachakyan an dor anga lain hacker pakhat hian Thlawhna achuang te ming list alo kenga ama sabera chuan ema ming achuang kal bok sachakyan chu anma ni ti chimit vector chuan achuak ta ani chuti lai chuan Bolivar chu adanglam chakhle maya asam tla tele amai dang vekle avun rang zong zong tenen chuan mishing ani na reng a om to lova
vampire ti te pon kang kau theyang chu damdoi inani a Jim Ephraim le Nora te chuan pilot bo thu an donga hlau thong takin damdoi in puma an zonga Jim chuan in hnoi bera awa hmuwa thisen alo in chu ne in pilot chuan alei manga Jim be atum lai chuan Nora awa hmu le wangin a be ta zoga pilotin aman fu don vele chuan ahun taka Ephraim ron thlengin alu chunna takina ron chut saka alu chutna laia tang chuan rulhut angchi rannung te takte te kha an ron chuak le tanoi noya Nora chuan sichakyanin anlu tan saka an taksa haral vek tura ati kha ashe chuak zoka mase Ephraim chuan la phal lovin zirchian le aladu ani zana chuan an salanu pui Anne Marie chuan an fa te chu a una nu ina shwain an uile apasal chu ina chuan kalsana atuka ina awakir le chuan an ui chu pona thielet derin amua zoite in anin te lam chu apana alorim chele maya kongka han hon chuan thimjinga apasal biru chu awa muwa ainjin lo lai takina ron chuan thut mai thisen chak le ma se anupui atinat launan angong chu cheinin athung alonia ataksa chuan thisen amamo to ema wang chuan kan cheturin angen da top mai ani mundanga chuan palmar le icos chuan hacker pakhat kavin internet hack tira sumtam tak pek anlo tiam meka damdo in lama chuan Nora le Ephraim chuan pilot chu an zai meka Jimin video in alola a pilot ruang an hanzai hon chuan pumpui thar le fit ruk zeta sei lei an muwa chu lei sei tak mai chu an han po chwa chuan arap om ngang mai atak sabung chen khat a om to lava Bolivar angkhan ammonia rim clear anambok thona chung ang mai kha ani Jim chu ain thiam lo em wangin kwang om na ven kha airport a chwa sannan apui ti ain puanga anupui dam ve theinan ati bok Ephraim a alta thuta amaya nekin a chhuak ngala chuta lung oilo takin Nora po chuan autopsy footage chu alak saka a chwa san ve ta ngal daya sin dot lia chuan Anne Marie chuan ui chu a phuma an then om paphun cher tak mai chu apasal omna intea chuan anam lut rok roka ansal chuan alo ani gasale achian Felix te chu Alonso ne na shal turin Mercedes an ru chhuaka Alonso chu car lei china ni a car manatan dollar sang khat a pe china ni ti an lo she to a ma se dollar zaria chawin an shal thayani Stoneheart a chuan Palmer chu ni khoshelavina tlu a alo har chuan doctor te chuan alung thak na tur an hmu thu an lo shil thwai zana chuan Nora le Ephraim chu ema to tura an vakal chuan in hnuaya an va hmuwa ema chuan alei sei tak chuan lo be atuma ema tha an tum lai tak chuan setrakian ron thlengin atang karu chem mangin alu aron tan tamoka tarto ma se ala in fit ve hle ani don hi chuti lai chuan ema pa chu Nora le Ephraim hnunga alo ding run maya aron beita chu vele chuan putara chuan alu atan sak vele ngal boka Ephraim le Nora te chu rannung te chu hnai lo turin ati bok chung thil thleng te atang chuan Ephraim chuan setrakian a soi anga an vaya tha adu veta a nima sela Nora chuan kongdanga omlom ni ala ti shama hemi hnu hian enge thleng zel shaturin Lemchan Khawvel a hian ilonga even le donia atuk zinga ema teina bok chuan setrakian chuan an how to pa ber chu man lai ram sa hlo om tak ami tha te ama anga siam chin ani ti thu Ephraim chu a shilfe a aming chu strigo yani a vampire te po ati thayang chu thil thleng zong zong chu ama thiam lawani thu asoi boka mipali dama an chwa chan kha chu media how ril rulak pen na mai chawania an ho huna an chung te an tha theinan hun rem chang an siam mai chawani ati sangkha zakwa somli pali Poland han thir le dila setrakian chu api le anaw nen train an chuanga nazi kem lama shwai me kan ni kem an thlen ma chuan api chuan a thon thulo shil to te ami kha atakinan mudona asia thu asoya ti chuan I course ta omna kema chuan an dinga ani chuan mystery anga ta thok turin an una win aloda ane tun hun alo lang le a Joan chu khumbetin adam lo meka afa te chuan tuk chuan ken sak pa in an ko a chuta afan ngong chu a en tareng maya an mani en kol tu nu chuan a hlo deuh wangin no pang te chu a hruai chhuak ta daya chuti lai chon setrakian chuan Ephraim nena passenger zong zong te a tha tur thu asoya an hlo om hlom lutuk atiani te chuan an sela in lam an pana setrakian chuan Ephraim chu silver thuam nail gun apia anti nata a chau huna
that thei tur khopin an hnai thei don ani a soidana chuan vampire an ni hnu in an hmangai ber te thi sen in sak turin an hole thin ani hun kal to alo lang le a zana chuan concentration camp lampanin misual how to pa ber chu akala chu hmuna lo mu hil mek te chu a that hloma chu setrakian chuan alo mu in a hlaulu tuk chuan a unau pa hne na chuan api ina thon thu a hril thina mi kha a hmu thu le tha angai thu a shila ma se silver mang chapina tha thei ti a shil tel bok a unau pa ero chuan a oi sak tu lem lova nora lo langin nursing home atanga anu about thu anon shila ma se van nei thak takin an mule thoya manager chuan anu chu atlan bole ani chuan an shwakir to don lo thu nora chu a shila I boina fekani to ang ati bokani chuti lai chon en sala in chu setrakian le Ephraim te chuan an va thlenga en Marie thil ti chu an va muta a setrakian chuan tangkarodar thalang a entira rannung ang kha anei ve ni chuan aron khur don ani vanei thak takin natna chu alakai ve lo hlawa en Marie chuan lekha nut che in afati ada na le an seltel lavadam adu to lo thu aziaka anu loka chuan dimte in ansel omna chu mi pahni te chuan an vapana setrakianan alu atan malok chuan Ephraim chuan silahin aloka pa an chen ompa alo tha tak po chu miswala achan ve lo nan alu an tan saka chulai in te chu halin midang omna lampanin an kal le ta ani chuti lai chon nora chu bia in an thil ton vel wang chuan quarantine nei tha ati thu Ephraim chuan avashila Stoneheart group lama chuan alung an thak sak zo pa mar churon harin ahlim hle a ma se doctor chuan zaipui ane hnem to ema wangin zaipui dang chu adam chwa puirin to lo thu alo shil mekani joani in lama ve thung chuan anom puinu chuan joan chu in entir turin ati a ma se adu tlat lava amit lodang lam zel a hmu tak nuwa phei chuan anom puinu hlau thong lutuk chuan a thom no apeka no pangte chu a in lama a shwai ta dayani chuti lai chuan pest control specialist Vesely chuan sazu tamtokin luilam an panchan chu enge ni theyang o atia leinhnoi lu phalna la in tanela chuan aluta alut thok zela muntina chuan ammonia hlir a hmubok thok le khata thil enge mo hian alo kalpel zuka chu vele thimjing atang chuan vampire tam tak ron chhuakin ama chu an ron naya lawina khurta zoi soya a thei anga rangin tunnel chu atan chwa sanani kung chu akhar mai lova tunnel lam a en thak chuan nisa wanga vampire hau kang room rum chu azumu theiani nursing home chuan nora chuan anu avatloa a room lampan an kalai chuan mipui au thom an sheta chu vele nora chuan vampire pakhatin an zinga mi abeani ti amu thoya a thei anga rangin anu chu ashwai chhuak ta ani sindotlia chuan Ephraim chuan an sela video chu Everett Barnes samutira passenger tele an chung te chong chong chu quarantine tura ngenna asiam ngala Barnes ro chuan alo nar thung chuti lai chuan Jim chuan vampire an tam to ziale Ephraim in pilot taksa ada thalai video Barnes in nei thu alo shila ati swalte siam thata du wangin Ephraim chuan chulai mun chu achwa san theinan apuyani rewak lawa chuan chui thei ani lonan Ephraim chuan a sim card chu apai mak boka abibo malok chuan Jim nena chuan quarantine puang turin angenani atuka chuan a vampire landan nen I course chu aroma ami phuar lampana akal kan huwa chupa chu mishing pa ngai alani mela chen chuan a her naya alei sei tak chu aron dok chuak zul zul bok chupa chu a e ngei don ti kan she theiani kelite in lama ve thung chuan FBI agent pahni an va thlenga Ephraim an zong mekani mase Ephraim chuan hlavak lawa tang chuan alo muru renga in lama chona fapa chuan apa chu tual thatuarin hlel ani wanga zon mekani ti internet atangin alo en meka chuta kongkhar nunglama tanga Ephraim chu lo lang thutin a fapa chu aron ko a keli ne na chuan thilrap thak tak a thlen mek wangin annu fa a khopui chwa san thwai turin ashila nima selamet chuan FBI te alo bia Ephraim man tur chuan an lo thlengal ani roi maya akuta phuarin an shuai ta a chumi nu chuan keli chu an chung ko thua met alo in rol ve wangin achunga athin rim hle a hau ta shepa munla dewa chuan sitrakian chu vampire zong song tha tumin alakal mek zela passenger te jinga pakhat ina akal lai chuan ama beitu vampire tam tak atoka nima sela putara chuan vampire hau chuan an man thei ma che in nilu na china a chho san le man che a him thei zelani
ti chuan in chu halin akal santa a sin totlia chuan nora chuan jimakol adonga Ephraim an man thu aron chilani anin biak lai chuan FBI hawin kongka an lokika an man ve don ti asia a ama mo zwal pui ala a kongka nung lama tang chuan a chhuak ta daya tlaya chuan tanela I course le gas te anin muwa I course chuan pilot taksa labang om te chu damdo ina tanga la chhuaka pai turin thu a pe ani gas chuan azom du ta hau lava nima sela I course chu anne zo don lo ti asia ta wangin a thu chu lo thei lava azom atul le si ani chumi nu chuan jim chuan gas le a chian pa te chu awalama damdoi in lam apan puya reivak lawa chuan pilot taksa labang chu loya an paita a an pai malok chuan Felix chuan a hmu chak em wangin bek chu a honga pilot le sei tak me chu aron dok chhuak zuar maya a hlau kher mai chuti lai chuan Vasilia a office a hanlet le chu a tho puite chu vampire an chan vek to wangin a lo ruak khwaya engin a chun theinan parda zong zong a hong veka ni eng chuan a kang hlum ta hloma FBI headquarters lama chuan Ephraim chuan niria khopui chunga thil thleng mek chungchang a soifia a arin ang nge yin FBI ho chuan an oi sak du lova chuwangin Ephraim chuan finfia na atan an ruang entir atiam ta ani chuti lai chuan keli ina chuan a chian thatak dian nen anin kom meka met nen anin hau thule Ephraim an man thu ashila dian chuan khopui chwa san chu adu thlan na ani alo tia chumini chuni ok lem ni ani wangin konga mi an tam hle a tarmit nen ni chu an thlir hlomani Ephraim li FBI ho chu traffic jam a chon an tanga kara tang chuan doctor kha vampire lo chang to in mi puite chu abei me kani ti an va mu theya chu agent ten an va mu chuan an ni pon makan ti ema vampire be tur chuan kara tang an chhuak ngal vata ma se ti thei an nei tlem hle an tan chon thi na kongka ani ringot mai ani vampire chuan olsam takin alo thata ti chuan Ephraim chu ama chau chuan kara a om to wangin atan chhuak theita ani mundang le chuan gas le Felix po mi pui zinoi noi kara chuan anom ve a vampire ni te chu an du bik hau lo thok le khada Felix chu vampire pakhatin aron chuan thut maya gas chuan alu aso ti shep maya vampire chu azal ta dera ma se vampire lu atang chuan rul hut kha aron wak chhuak noi noya Felix akuta an lu ta chu thil lak chu an tum lai mek chuan twal thata pu in police ti chuan mishing an thate mohti in anron man tangal maya sin top bera chuan Ephraim chu setrakian adora kalin amishana puizel adu thu asoya chu vele chuan setrakian chuan ani chu in hnuai lama ashwai ngala ta chuan abe seilo tak mayin norale anu chu anlo om reng to alonia putar setrakian chuan roman na thatak siamin norale Ephraim te po thok chhuak turin anin peito ve bok hemi hnu hian enge thleng zel shaturin Lemchan Khawvel hian ilonga even le donia